Umm kum khat chhung kan nghah fak kan nghah hlel em em mai hei Christmas ruai kan theh mup mup dawn ni tunah hian hei then an ei mek a hei tunah hian khawpui atanga rawn haw thar te eh pu pu Rokunga leh a pawl te hla phuah thiam em em mai kha ni chiah lo in ka hria hetah hianin nula la nun pek te hei a induh riau mai tun tum lo haw chu mi hi a melh tha vak mai lo a helai lamah te pawh hian hei an thian za ho in an ei a ni Remruati leh a pawl te Remruati leh team mate maw. A thenin an lo kil ve mek bawk a Mawizuali leh a thiante hei he lamah lo hawi rul e nakinah eh kan en tha leh dawn ni maw umm eh tihian kan chhuk thla leh phawt mai ang a tihian kan chhuk thla ang a. Tihian a then lo ei hmasa bawk a he kan in cover char char dawn a ni tumah inah hi chuan hei kum khat chhung kan nghah hlelh em em mai Christmas tisa ruai kan kil mek a tunah hian hei a then an bar mawlh mawlh mai a a bar lian deuh te bar te deuh te pawh an awm a e khai a lunglen thlak dawn a ni hetiang hun te hi eh kum khat chhung kan lo thlir kan lo nghah hlelh kha. Tun hun hi kan thleng thei ngem tih kha tuman ka hre lo ni maw aw he lamah hian unau ral tlan te umm then an dawh mup He ti mup mai lamah hei. choka lamah hian chaw pe leh vak lo kan awm chuan bawngsa ei lo he lamah Then hian an dawh bawk a a dawh thei a ni arsa e khai hei a sa an ril tang leh hmel tawh khawp mai bawngsa ei lo ril tang tan tlang bawk artui ni kan ei teuh dawn nia. a awm bawk a ni. E khai vawiin chuan hlimna ni a ni maw lungaih ni kha ni lo ni vawiin chu e badawt inring aw a lo awm thin e helai hian hei inchhuang so vut vut mai a helai hian bel chiang deuh hlek ang a helai hi hei eng nge awm ang aw tah hianin eng emaw mai mai ah thil ho deuh chu an chhum ka ring chiah lo vawiinah chuan A dawh nawm zel thei e. Umm. Mah tian hei a hlui a ei te en awm teuh mai a hei helai hian ka chhung te aw rina ka chhung te aw vawiinah hi chuan rem thu leng rawh se tih kha a ni kan thupui chu a hlui a ei te an awm bawk a e khai e he lamah te hian hei ka chhung te nih hei hi ka nu te. Buipui aw Christina Rossetti tih kha a ni maw helamah te a bawk a hei e kai ni dangah chuan a lunglen thlak dawn khawp mai hetiang hun te hi maw kan ngai dawn a ni nakum tunang hun velah hian kan la dam thleng ang em tih kha a hriat loh ta a ni chu umm. Ka kawmthlang te. Bible i nu an ti mai keini chuan Christian thla pawh nu chu ni chiah lo deuh nia umm hei bar lian a bar lian apiang kha a tha mai aw helai hianin pikuri te lo kil ve mek bawk a aw ni hi kum tharah chuan min chhuahsan daih dawn a ni kan ngai dawn hle mai tihian. Kan la dah tha khiau mai dawn a ni nakin a kan en tur aw e khai kha ka pi te lai kan unau ral tlan te an ni a umm vawiin te a hlimna ni a ni maw a hlim tlang khawp mai e khai kha an ril tlang tlang bawk a ni ang e. E puar deuh in ei tur aw ka pi aw kha ka lo ei teuh rawh u aw he lamah te pawh hian marami te chawhmeh te kha in nei em chawhmeh nei lo nih chuan sawi ru aw a pu sawma thiannu a thut dan pawh hi a nawm hmel khawp mai a ni hi ah a chawlak pawh tha tur a ngai ang aw. Helai hi hmelhriat hmelhriat an awm em aw tah hian an sak hmel hi en chik nei phawt mai ila aw kha a lang mai ni khatiang a sawi khan aw khai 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 hetiang hun hi kan la ngai dawn nakinah chuanin. A thleng dawn nge dawn lo a hriat lo ni maw kum kum a tun ang hunah te chuan hi a ei teuh rawh aw ei teuh tur a ni hei vawiin chu ah Krista ruai tisa ruai an kil dawn a ni umm tah hian hei unau pamuana'n hei an mamawh te a lo pe kual mek bawk a an fakawm hle mai fatu te an hah dawn a ni vawiin chu hetah hian kan pi fel em em mai umm numa ziri umm ania tah hian hei aw leitui leh puar tur a ngai ila helai hianin Pu Zoremthanga te chhungkua an lo kil ve mek bawk a an ni hi lawngtlai atangin min lo hmanpui ve vang vang a nih hi a lawmawm thin khawp mai nakum tun ang hunah te hian rawn tel ve leh thei ang tih a hriat tawh lo ni chuvang chuan tihian eh memory ah kan dah tha tawh dawn a ni tihian maw a lunglen thlak dawn khawp mai. Ka nu hi la ei lo nge ni aw ching khan ka tia aw a chung te te eh tlangval sang te te. Thipui sen hang a duh apiang kan ei zel thei a, ruai kan hreh zawh a bawng vun kan ni lam dawn bawk a ni. Umm hei ka pu te pawh hei puar tur ah ngai ang fatu te pawh an ril ṭam tawh ngawt in ka ring e khai he he lai tih hian hei kan unau raltlan te pawh min rawn telpui thei a vawiinah hian kan hlimin a lawmawm kan ti hle mai vawiin hun hetiang kan hmang thei hi. Aw hei hei hi pu dawta pu dawt nghak a hei a fel teh mai a ni aw e khai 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 umm a lo turu a ni lo turu a ni a lo ti mawlh mawlh teh se aw helai hian u chung te te e hei dawr rawh dawr rawh dawr rawh e vawiin chu chris christmas ruai lawm tiraw nia hei aw kum khat chhung ei tur hian kan rilru kan buatsaih tawh maw. Chuvan vawiin te chu a awm in a ang a ni umm vawiin vawiin hun hi hmu lo tam tak sang tam takin mual an liam tawh a keini erawh kan chan hi kan van hle a ni. He kai unau nu ka puar hle ni ka hria hei thlir vung vung mai a. Le Mawipuia. Pa tuai a aw ngawi rawh aw hei vawiin chu kum khat chhung kan nghah hlelh em em mai hei christmas ruai kan kan kil mek a ni tunah hian hei a then ei tawh a a then ei mek bawk a. Hetah hian kan upa te vawiin ni thleng a min dampui hi lawmawm kan ti a ni. Ti hian a ei kham piang chuta an thleng te sil tur a ni a kut te a sil anga then a ei a then kham bawk a ei mek bawk a hei kan fatu te hei fatu leader a nia tah hianin fatu leader ka pu deng a ni hetah hian maw hei a in fit khawp mai vawiin hun hi tah hian hei ka pu Pu Dozawla ka pu hei Aizawl tangin vawiin Christmas min hmanpui tur an lo chhuk ve vang vang a ni hei a ngaihawm thin khawp mai a ni hi aw tah hian hei eh kan pu te an kil ve mek bawk a an ei puar hle tura beisei phawt mai ila vawiin hi hei a hlimna ni a ni bawk a chuvang chuan in. In zavaiin duhsakna kan hlan a che u. Aw helai pawimawh dawn a chhan chu ah helai phei chu pawimawh dawn aw kum thar pawh ni chiah hman dawn lo ka hria hei chhuak hma ta tum khawp mai a lung a awi hle a ni ka pu pawh hei smart takin chaw ei a ei puar thei turah ngai ang. Sahun sak ngai in report hei kan nula te kan awm chuan an fel khawp mai hei. A hawn sak thei dawn a, a hawnna tur erawh chu mahni kan inngaihtuah. Hetah hian a awm a, a inrel thei a, tichuan ruai kan thleh zawh hian. Hei an thleng sil tu te kan thleng sil tu kan nula te ni hei an fel khawp mai. Vawiina kan kan chaw eina ah thleng zawng zawng a sil dawn ni hi hei a naute hianin. Nalh suar suar e nalh suar suar e fatu lo ve fatu ka tel ve lo hei min ruat tlat lo lawm le.